Aizika bung som ni le pakhat na khua alo tlaya zanrei khama chuan sairam chu ho chuan buk kot tuala an sai sarep chu vilpa in an ti mamam hloma an infiam dardara a thenin lian chu mangan an pui thiam lal ber fano khosak pui dan chu dop chu tumin an doi kwal vel thul a then la an ngai zong te ngai lung lengin an thiamang tokin an in hnem vel boka chuti lai chuan hun thran deuh lai hian kolte chuan aizi ka hnena chuan uzik ni chan kamu mang chu e kau chong pui ka lo munol maya amang hi alo an hmelin amang an na tanga tal chuak thei hmel po pulo hian alo van ruai maya engemaw chunga thleng ani ti reu ka ring rum mai ka ti kan thang bo rei ta deuh sia chin hriat lo chung rei ta chuan ka ngai tu na lu ngut hi ni bere a han tia aizi ka chuan eng em a thleng lo tura nga yang hei ho kan hnai ve hret ania bu mora en tika chuan bani khuang nge sapelin kan chuak thei to emang chu tin a changa kolte chuan han ngai to mate upa ten meichhe le uite chu chul nail pe pen lo ti thinang khan usang ro wa hen lo bir thluin emo an nei sum tok tarin anu le pa te an lo min dai thei sin chu thil thleng thei reng ani wangin ka ngai tu tak zet ani chu bak alaka engril ruma hi kapu theilo wa hantia aji ga chuan sangra wa chuan azem thuzovin karing haulo mase an nei sum ne nan tran chuan anu le pa te chuan an thal du nge chuan arinom mi te za phur ne na inzom na nei chu tun tuang cha han chon khum ngur thuam su le ti in a chang liam maya mase churil taka chu thil chu a thleng tak thei ti hria ta wangin a thleng mayang tiro chu a hlau thong ru em thung chutian ti mek lai chuan an thian pa hliam kha azia danglam tatlat mai ana chu zualin apanga salua maya akhosik chu sane ma wangin mumal lozet sethian atong vai bual mai boka chu chuan thiamang to ka buai puin apang salutuk te chu ti dai tumin tuisikin an dep hau loma ring yelan thian pa chuan boi pui nu chuan ani po chuan ziom lam pan hret angalang hian atong vai bual te po chu re dewa apang savur te po chu dai ve hret boka anu dewa chuan amu hil ta sia ya amut theita ka chuan atu ka in pur ho mai tur an nia wangin an sarep chu fip thaman turin thanem ngai takin an ur chun zom le sawa savila an boi sap lai le enge masoya anin kom dar lai chuan an thian pa dam lo kha bu ka tanga lo chuakin na nei mel po pulawa in zo thau hian ngoi rangin an sa ur choron en kual dana chu chuan huin midang te chuan e khai i lo dam ta viak mai ni mo isaka sa urim chuan a ti dam thei hial che ni hi mole ti in an lo betliar clear hloma ma se chuwa thian ten an biak na chu hria om po lang lo hian a chan po chang let loin sarep sa khulatlat lai chu sa ti om po lang lo hian pakhat athura a ke tamol mol maya karlawa sarep kut pha boka shol lamma chu ei zo thuaya ai zo nu chuan a hoi kul rula an pia khuang thli kung lian pui maya chuan a mit chu fu in chu lam pan chuan a phei ta chuta ama mi tong du le kom nuam thian te zai ngai thiam tak le veng variau si chu tianga biak po chang lo ngoi run mai le a che dang lam ta thut chuan an ngai ati thalo deuh riau hloma a che zia dang lam ema wang chuan tu mai biak chhun zom le po tum loin aumang ang chuan ngoi rengin an thli ron top mai ni khuang thlik kung bula thleng pheya thil dang ngai tu nei lo ti hriat tak hian chu thing kung rol puya chuan zong ang hlau hian chak zetina in mantang chho te zut maya chu hlei chu makan ti in a hliam tor chu thinga han lon pui chi zia ni lo ti le a hun malama thing thiamani lo zia te chengke kung lian de phei chu lon aya a kung pui chu ki mai chin jok thin te chu an hailo wangin a zethar chu makan ti tol hloma makti takin kan thiana hi dik khau lo mai eng chunga thleng tangai ti in pakhat chu aron phun chuak sapa zato ka thinglon chuan karlawa a ler han thleng thuaya azar chung ta berdo ta chuan ding chung hian khale milodong ro ukaron zuang thladon ania ti in ama a one ngai lo thum por chur hian ron aw lo maya
an chan let ma chuan alu vit zong in a ron tlathlata duai maya lei a ron de meu chuan a thum toka a ring ru chu a tliang ri buk boka a chhip chu sawna chuan a khi tuara thi sen a ron luang chuak ngwa boka reivak lo bok sop nu ai nu chuan a ring ru chel ding tuam to lo alu chu adar veilamain ngat thleboi chong hian le tang chuan a ron tho chuak le a mit meng ngai na tom lo takameng pual ru chung hian a nui vurvura o thum por huar mai bok chuan kan tiang o ati chura thingkunga lon chu rual le ngal zuta chu chuan mu chuan an ngai nat zong ani ta haulo ako chunga tulu malu tani ti chon threthiam ngala azat ve ai tamma chuan en ngam to lowin buk chunga an tlan lu san rok loma a then hlau zual deuh te phei chuan rak teng tung chungin buk chu an nek ning luai mai boka buk pona chuan ai zi ka le midang kol te le lian chu manga tiamin mi sombor vel or chuan zato ka chu engting om zel ti chu ngai na lo tak hian an thlir thap loma hetiang lama hian lian chu manga hi huain athin hi aphu phak ngai me ulova zato ka chetla lai chu thlir vung chung hian na hre thei to hlei lo taksa khi tianga ngai sak vak mai chu huai huat thla takani ron thlok thale chi ate se te na tong bul muka zato ka ruang chunga chu ti takatu luma hanin luling mai chuan athina khei zar mai zato ka chu thinga tang chuan a ma miang che khan lu levit zong bokin a ron thlale duaya leya chuan in so ri toka chu aron tho chu le ma chu in lian chu manga chu zato ka lampan chuan a lim phei ve ngala a thlen phei ro chuan eng aya nge heti fakawa kan thena ruang hi riam mai chu le i duai chin kwal vela tan kan phal reng hleine ti le bo be chu rual ta ngala ma se zato ka ko chunga tu lu mom chu lo chak nangyang mai len chu manga na pom bet ket lai chu vor kang dora apia changel hungkara chuna tlazep tot maya rang takaron tho chok len wai i hanin be tak ang miang ti le zato ka ding lam churon bo pheile ngala ruala chuti chung chuan ai zi ka le kol te po chon ron thleng phei rual dun ve ngal thoya keu thluk tumin an chai ron talai laya zato ka chu chak tual ta mai moti dur hian a ding het luta phe thluk chu soilo an mani zok chu alen lop zok loma chutia anin chai lai chuan pon om ve te po chuan an huai sena som khomin puiturin aurol nen an thok phei vele a an riteng tunga a then chu an pharin an leng le lop thina ma se chuti chung chuan an tan hun siam thale in klom tum hau lawin an chai zui ngat reng thowa an thom ri lai chu buk chunga tom te chuan an hriatin an huai sena som khom chapin an ron thok chuak ve ta boka zato ka chu keu thluk tumin ake akut le dom the na lai oma pianga chuan domin an phet ngat loma anu dewa chuan a puan ven te phi thlak sakin ruakin atang ul to a chuti lai na ma phe thluk tuma dom na lai dap in chu te chuan a kap bor te chuan han man sak leng nol thina chuti anga man tu la chu an nui chuak zel mai le ngala launa le thinrim na kara chuan an thian pa zato ka thil an man fu chuan a tinui le dar thin lian chu manga chuan eng tin emo zato ka kap lam chu aman fu sak ve ta chut maya domrun pa hian han ti khong thei deula tana kho thei deuh turania tin fiam thu han thole zuka midang te chuan lo nui dar hloma chutianga rei to kanin chai ngat nu chuan chu tulum po chuan tran kho reng tum to bik lovina thla ve ta a rim che ui thang mur mai chu zato ka tang ron tho chuakin chumi hnu dewa chuan a chal chang zui ve ta ngala zoi ngiai hian a on tari ya zato ka hi a hliam kharin aina lo na dai mai lo ni a king khang ru thlek ringot ni lawin sai khan a tluk pa ina ke ina oma alo khong tel chu ni in chu chuan a om ru le nak ru tlem ti tlekin a ru tliak ther chuan a chuak palo chhun kaka chu chuan a ko chunga ti sena ti chuak na sai na tuar chuak zo talawani khatia a khosik niama thachawan ngai kha anrin lo lama a chat thlatur chal chang chho tan lo ni reng zoka a thian ten chu fel nu mai kha na chat thla zui ta ngal ni in a chat thla fel chi atia ko chunga tulum kha a lo lut ve ngal zat bok ni turani an thian pa ruang chu a zana ho pui ngal wang nge thanga zan ria pui pota chumi nuwa jing ma taka ho pui mai zok ti
an hanin ron khom liam liama valu pa chuan zual ko in tirna tan chuan kan hria tangin kanom nei mun hlatakania zual ko in tir chu ni lo mai sela zanina ho pui chuk chuk po ngai lo mai o me zing taka kanin zon ho mai ni zo kang chu chiat na le hlotlin na ne na ho chu abuk rit tu zok she thiam har lek lek mai ka ti in zato korwang chu buk ko tuala chuan zalin lang an siam zo nu chuan an thut bial tlai war ta thaka zing khuwa lo war tika chuan walu pa chuan le athenin zato korwang hi lo va ma pui ula anuwa saphur kano mangai don bok den kan ri tho hle don ani hi a han tia te chuan zato korwang chu mi som rualin zonin malama an kalpui phota an hnuwa chuan a nol puin sarep chu ritlam hret thewa phurin an zui ve boka sairam chu khawin kho chhung an lu chuan an hlotlin na lompuya lo phur veu to kanom lai kara lusun lungchia taphom hom thom alo chuak boka an thlen rual chuan zato ka ruang chu khati takan lo boi pui ni to wangle sara thi ani wangin an phum chopchil ngal thuai bok sairam chu khawan thang hlan chuan kho chung lama anin puwa chana po alo tluangin silai hlo le ral thuam dang po an lo chek ur man to a chu chuan ai ji ka chu ti phur ru hle a chu ti taka lal huluai an lo ngai thu tak tak na mu chuan ati lo em bok ni thum ma veile meu chuan an du kho pathan ne min chek khol to in zahlei thang arun tur chuan an in pe fel at to a an hria dana lal sual fin kherek chuan ching le mi pam ham mani masial ran thi na chu lal huluai mi te zinga atua mai po chuan run thoi chak mel hi an puvek ni hian ai ji ka chuan a hmuhloma chu chuan a chungril tak po chu atilom zual hle nge a achan chu chungril a thinlung put mang hian taksa che chu ti dan konga hian omze thui tak ani tlat wangani raldo turanin pu achana apui tlina engkim ral thuam le ei tur lama po an hiang nar nu chuan zan kha chu lal huluai chuan a khon bol upa tele aram bial chunga pasal tha kut pui ron mang zahlei thang arun tur cham bang tele ai ji ka le thian te chural rel turin lal muala ako khoma lal muala mei pui che en hlua wara tlangwal zarwal zet thu hung mai te hna chuan lal huluai chuan hei zanin chu kan zan poimo le kan ma khuata na eng kan chitemo thim kanin zin han tina turata na kepen tura kan bultan na hun masania kalau tiam tongin kan pasal tha IG ka le thian te ne na kanin rem na thuwa anni nan chi khura chan ai min pe ve in keini lamin zahlei thang aruna kan pui ve don ti khania chu hun chu kan lo thleng don tareng mai zahlei thang ai mana ta to ama wanga din hon thalwa din pha ta kan ni khamo ani wanga chi kham le tur po mo zo lova me wap te hial lia nga ya kan om kha nu le fa pa le fa in kar thlenga honga kan boina le har sana to zo zai te kha kan theng hil turan reng lo kan hrerenga nga aphu tok chu lu chunga kan chuan sak ve ngei turani yang a han ti chu tlangwal rual te chu zahlei thanga laka thin rim thar chho zualin sala malu kan tarang tin khopumin an hret phak tur khoparingin an aw khok dur hloma tlangwal rual thin rim thoma han nu chuan lal huluai bok chuan chumi laka ta chu tuna khuanu zangai na in kan pasal tha te manga choi chu kan lo ni le ta a kan ta na thi le thau pulan beina kong laka hreom satlia mai po ni lo thina ruama luchum hlau oma thina nenin thian thana nei ta hiala thilawa ruanga an sual chu hi ara tel tu ringo ta tran kan batani lawa chu wangin tu na tang chuan an rualin an ke pen hi kan pen puin ruam khata kan tla ho to ang chu an laka kan bat an setlia lo ti kan threbok turani a han ti le dapa tlangwal ho chuan thoman lo chuale hul bok lal huluai chuan engkim pe felani to a chu wangin kan thlade poin lu a khai thla tak mai lo ni bok ten nakti phi kan che chhu hunatan karwam han lok mai ni a han ti le a chu thua soi zo rual chuan tlangwal rual phur sa hok chuan thoman chuale hula chumi nu chuan enge mo poimo danga han soi le nial nuala adu to ka nga nu chuan tlangwal rual te chuan lal mual chu an trin san ta phak loma tlangwal rual an trin zo fel tia chuan lal huluai chuan walu pa te
khon bol upa tele aizi kale thian te ne na chuan tiro le lalin chung lama rali han rel don ang miang ti in lalin chung lam ma pan pui te hloma lalin chunga thot munan rem fel sap sap nuwa chuan lal chuan tlangau pa nangmong zanga kan kut pui zuwa ta na ka up kan peilo santak zingami du ber khan choilu te chemo zanria om nan chuan vaibel ngot ain pai nuam zo ka nge ti in char zu choilu turin tlangau pa chu hantira tlangau pa zubel ne na lo lu le nuwa chuan lalle upadeu chin chuan an khon tliara tlangwal hawero chuan a moya lem ni khat lek lek an lem ve bak chu an khoi tam meu lo an lu hai tran tak tak ma chuan lal chuan kan ma chop za hlei thanga run dan tura chuan engti anga bul han tran chi nge ni ang in hriat hlom ni le ral rel lama hian karem hrelo riawa ke hi tin bul han tran zeta khon bol upa pakhat chuan a khai chulama chuan hei kan pasal tha aizi ka hian engki ma duang fel vek tuang chu kalo tirok mai sin ani ruwa manat luka pomna omom don chuang em ni ka ti elo ti vara lal chuan ani don te takemo zika engtiang anga thonin nge tlom rang thei ber do nai hriat tin aizi ka lam chu han hoya aizi ka chuan vaibel pakhulai lai chung hian zanreya zolbuk neila chu chun tlom ma dan ber turaniang thisen a luang tlem thei deuh bukin a rinom tin a changa lal chuan engtina thisen te chu ral thisen ani chon luang tam lo om ngai donem ni thisen a luan tampo le kan hlo tlina chiang ting mai dona sin lo ti zom thuaya aizi ka chuan ni e chu chu dikalom ma se zahlei thanga khuwa te a hian kan cham chung khana minol pui zinga lamtang tam tak kan nei ve man nuala chung mi te a chuan nula le tlangwal nu le pa tar le no pang chena an laka zangai na lantir batnak kan nei tewasin an ni chu kan ngai hai pal hian kan lo sai lung chau mai ang ti lo om takani chung zinga chuan an lal fanu ngur lian pui po he tel nge nge ya aril ru thiang lim takhi apa zahlei thanga ne na khai khin chi poni lo ati lai chuan lal nula zong kutlak thiang ani hleinem alo bera sala shuaya tlan na sum tam tham tak phut khani maya ti in khon bol upa pakhat hi lo tong chuak bawa aizi ka chuan ni e chu zong ani dan tur reng ani meu mai ma selal nula ni lo mi tam tak tuar tura ka du hau lo kan lam tang tlat thin te khuan an tor pha hlau theya chumi thlen lo na tura an loin ma kho sui theina tura thot lok hi kan ti tur ma sanin ka nga ani a han ti le a aizi ka thu soi chon an ngai to ti thui hlom hle ni nge yang chuat bi in an ngoi ran hloma chutian ngoi wang hlom lai chuan lal bok chuan chu engtia han kalpui zel chi nge ni hriat irem hria dan chu alo ti a aizi ka chuan kan pasal tha te zinga pali panga vel hi kan ma mo then khat phurin lo zu ma ta sela ani chuan kan ma mo ten thuk ru felanga bel zo rangin khuwa an lu tang khuan lu vele lal nula ngur lian pui bekbor dan fing takadapin kan thil tum hi an thoi don ani chuan apa khon bol te zinga kan hmangai tu te hril chhongin zahlei thanga phiarna chuan tan chho don ani chutiang ani chuan a kho chunga ngei abu puya chuan a rukin mei alo in nulanga akang zau tial tialanga kan duang chu thi sen chuak tam lo le rang zokin kan puitlin thei vat mai don ani a han ti le a walu pa pakhat chuan ngur lian pui chuan apa phiarna thu chu apom hawin karing lo apa lal rama chia ta chuan kan mitir tel lu lo tan po thlang nge yang le tin lo niala lian chu manga chu lo in rolin zi ka thu soi hi in ringam turani ngur lian pui chuan zi ka thuan hial don lo ti ka kut jong chal tlukin ka chiang ania tuna helai ron jin tur poi dan tumin apai na thi na tur nia ngai lama tirna hian thu tur le aru ka howa bi bo mai turin thuaron nge nge sin tuna chuan thi toria ka nga nge yanga ma se zi ka thuwa mu chuan I helo vina zom nge yang apa la ka hela hre tam pui topin ka ring lo alo ti ve thuai boka lian chu manga thu soi chon rin na nei tir tak hloma wang chuan chu chu thaber tur ma sa chu ni loi mel siri chu aina hual nat wang lai takania arem ruata po za nga nge yang ti hiring top phot mai tiang naktu ka chuan valupa belula ho hian tlangwal pali pangabor chon za hlei thanga khuwa chu tu chon ei khama panhal mai se thadon chu an bel zor tur chu kalo si chu saklom donia ati zungzunga thudang tampo soizui to lowin arui lungleng chu zailama ram tang ta hlawa
tui so in a rita tlawa chu tiang ani taka si chuan khonbol upa te wal upa then ka chuan zawng ve in zuin pareng chung chuan an zai dap hloma an tui chhotan viau tia Isaac ale thian te wal upa pahnih khat te chuan zolbuk laman pansan ve ta thung zolbuk an lu hnu rei vak lawa chuan wal upa pakhat lalin atanga an horwal pui chu chuan lam engemaw siamin zolbuk atangin a chuak thawa chu wal upa chu lura pate ani in Isaac a phiar dan ngai tura chuak hi ani chutia chuak ta chuan lura thian te lo wazong chuaka an hena chuan an rem ruat dan zong chu hrilin naktuk jing hma takain chuaka nga kong laka po en chung zong leilung alan thei chung zong chuin kal ngat tonia zahlei thanga khuwa in thlen huna ru nan ni dan tur thuruk zong hin thril vekanga in ring lo omro seti in thuwa cha mol hloma atuk jinga chuan hma taka lura thian te pathum chu ram chuak tur anga in chalin war chian an chuak ta hala an walu pachang chuan zahlei thanga kholam panin ding takin an kal tangat ngata tuk thonei khama belulale anaute point rit el eu tuk thonei kham lama belulale anaute po rit el ewin muang chang in an chuak ve hlombo chutiani ni thumlai mai an thang nu chuan walu pa belulale anaute po chuan zahlei thanga khuwa chu an thleng ve ta hlola khochuan an luta bel zuran wa kwalai in tampon la lut lawang tia chon tlangwal som rual khoina nei lo mel tak te hian kan lalina in bel chu ron zor ta cheu kan lal poina lo hak reng to cheu sin ti le dim doina tel mop lova lalin lampana norkal nok mai chuan rual ta hala walu pa chon e khai za ngai min fiam na lutuk done mi khwal bel zor mai kan ni e a han ti mol mula ani chuan kan hrialom in bel te hi kan lalina leidu wangin kan ron human mo cheu ni hi ti le a ayan sa anor nat bel chuan rual ta dewa lalin an thlen chuan zahlei thanga chuan aizi ka chu aladama mo ti chau hian alo chhona chutia zahlei thangan aizi ka chanchin alo zot ngal dot mai chu chan mai na chang po hreloin makti takin anin en he horingot hloma khwe tanga hriange nia aizi ka chanchin zona ni tur khopa anin hnaina chu eng tiang anga hre theinge ni ti lama chuan an ril ro buain angai nan threlo hlom em rengot maya chu mai ni lo an rambial chunga tu khomi ma an ron tlalut ngai lovin an nam khosak phung tangial po an ngai ruat soivel mai hlom nen chutiang ani lai kara aizi ka chon rama omani hairual lawa hre chiang ti hriat taka a han zot chu an hre thiam lovin an bangbo hlom em rengot mai ani zahlei thanga buk chuan min chang do nange kei zahlei thanga lal zong lai ro pui ni le thakara leng ma hian tu mai nan lu lan la chuangam ngai lawasin in lal huloi le aizi ka chon in thurualin min ron ru nan tumamo a han ti vin le thak maya a mel chu thin rim na wang chon a dur khui to a thi sen chu chak lia mel hi pu bok ma se belula le anaw te chon zahlei thanga zona chu chang le chuang lawin an thungoi kar hloma engma soilo le azona po chang lawa chutian ngoi ngar hlom ta ka chuan zahlei thanga thin chu rim zual dewa rum deuh hmut chung hian chuat chuna deuh takhena per dota banglai lu lak chema thia chowa phoi loka aron pheile chuan ron din chil chung hian ka zona chana hian thi sen na nge na ni mo tile belula naw te zinga pakhat kun rana thulai ngonga chuan chumhmok khopian lu lak chem chu han khat chor mai le ani chu le chuan a ngonga tang thi sen ron chik chuak pot chung hian atlu khur ngota meruang chu tlangwal ho chuan an ron seng hoi wata alu chu salama tar turin an buat sai ngal bok an thian paral kuta alu a chum hnu po chuan belula le anaw te ho chuan tongan le tum hau lova chutianga an kolo laklo na chuan be sei tu dang engma nei lawan ni anin ria an tan tong chualo nom je nei don hau lo tian thre chiang hlom hle a chumi rual chuan an ral rel chu eng tinge puruk theidan tile an laltana mirin omlo chu tunge ni hre chakin an churi la chuan an thina urviau hlombok chutia an mi man te ka tanga eng mari chuat tak tat silawa chuan tong chu ai thi po nial lo mel an put siawangin zahlei thanga chuan biak chun jom zel ri chu tum bik lawa heti chuan an ka kan hon sak mai don lo top mai
sang sual bana khan vapurula thakpui le kang thai nain an taksa pum khan hlap zek phot mai teu indu to ka in hlap zo huna an pum chuakin tuin leile donia tui farpo anin turani lo bok thina hi chuan mi ngoi tira natna le hreum nei ro chuan mi tong tir thin ti hремol te se ti in tlangwal ho chu thu han pe a chu vele tlangwal ho chuan sang sual bana chuan phuarin daya kang thai le thakpui chu tam tham tak fom bokin an tak salang lai an puan venina khu lo chin zonga chuan vual sen tu khopin an hlap ron da chiama chumin hu chuan an chi patangin tuina na nan leile chu ananga nganiang an tre rong rong hloma an na tor chuan an pangti sain an chhol hal huam huam boka ma se an tan tui far khat po an dang hnon turom silo ni na chun zong te chuan an taksa chu thip treng chuai chuaya a thak huar mai bok zalei thanga chulal in atang ron chuakin an bula chuan a hma a thinrim na hmel dur khui te kha hmel ngai na tom taka thlak hin a ron kal hnaya an bula chuan hadam taka thok ala khal hal nuwa tuar mi lo turin in tor pha ta vak mai ni khale thatakin ka zona khamin chang niula ka za ngai na chuin thian pa po khana chang ngei turania tuna hian engkim mi ron kal chan in lal huluai le aizi ka teral rel dan zong zong le in thil ron ti tumkim chang min thrilula in lu hi nunin in kholama dam takin ka hoti leng cheu tuna chuan engma ti theini to lo ti in ria engma in ti theilo pia thi mai theidin hunain ding reng bokania chu wangin ka khuwa hi ka chan na tura min pui ula in himna chu ka kutani lom tin han ve thlem vela walupa belula chuan bel zuar tura ron kal mai kan ni e abak tum dang engma kan nei love tina changa zalei thanga chuan bel zuar tur rengotin monia ka khuarun tura in lalle aizi kanin pu acha dan zong zong te in thiam le man ron phur khopona in chapruk te kha ka sheloi moin tiam ni in ron thlen ma hian engkim ka lo shelok vekasin in thil tum zong zong nen in ka tang hria chian ka du mai nia a han ti le a chu thuan hria le zela chuan an thil tum chu lo hril threma sa tu nom ti an hai ta haulo ma se tu tenge an ni rin zon mai an lan nei theilo wang chuan eng thu po lo hrema sela an ka tang hriat bel ti re ro belula le naw te ho chuan an tum lovin an mel malal kutalu chu mai po chuan hlau haulo chumi wang chuan zahlei thanga chuan azia tidang lam kwal vel ma sela alaka tong chhuero tum lovin lungtum bia kang hlau hian an ngoi ngar reng hlombok rengial an han doi kwal vel nu po a an ka an andu tat lo wang chuan zahlei thanga chu thimrim zual thar chhole tana ain ang thimrim zual zel chuan thing khona thing fak lian thaleng long chula in belula le thian te chu dim bak sak lo takian hlap zot zot loma an ni na ti chu an room le kok thin an taksa a an na tor chuan na tham em awangin thi senina bual hu nuang chung chuan an thi dang zo ta duaka an zoi ngia ya an tho ei chau hloma chutiang ani nu chuan zahlei thanga chuan in ron har le huna chuan ai na in tor bel le khopang ti in chung lama alu santaria khua alo thima leng thut muan ara khuang al tia belula chu aron har chuak lol maya anaw te ho la har chuak ve che lo te chu a theyang angin a han nok chelai lai hloma reivak lo nok chen nu chuan an ron har ve tan diar hloma an harani ti hriat vele belula chuan zoi sap hian kan chawna hian atiom nuam hlomani don hi min ngai sak lovin min veng tu ponda haulo mai aral mon lai tak hian tal chu tumin be thuai tiang kan sahim na kongom chun chu tal chu ran hi ni ati sarsara te chuan an ram hria dan ang chuan an phuana hrui ti cha tumin an tha zong zong som khomin an beita fat hloma chutia tal chu tuman be lai chuan lalin chunga tanga mei chelian thathel thol lo chuak le chu mei che chu an ma ni lampana tideu takaron kal dai hian han muwa an bul la ron thlen chuan aizi ka mitir te moin ni hlom aizi ka chula dam tak takamo tinaron besar sara ase chu mei chiai na biak na chu thang ani lo chan tur hre lo chuan chan tumin an kan ang du mi hlom lawa mei chia bok chuan hlo om ka ni lo ve aizi ka lam tang ka ni lom ke hi he kholal fanu ngur lian pui ka nia ka tan hian aizi ka chuan thu thona nei mial chewem ti ka hredu mai chawani e a han tia an bularon kal chung ngur lian pui ni tian hriat nu chuan aizi kan an hena thuwa cha chu hrilin
Isaac ka chuan he khua cham chunga alam tanga ama tantu zong te chu ipa laka phuba alak tur hian ati na telve du hlom lova chumia tan chuan nang hi anni hne na thuruk puanga tun ni thum liam le maya in ru na thleng tur laka in thiar fi hliam tura du thu lo hril hlom tur cheina du cheni nang po ipa atlom lai mel mu shom iti don ani chuan atlom lai mel mu phak lo om turina du chenia ti in an thoken chu an thrila ngur lian pui chuan alo ni mo dama om karin lo hnuwa alaka kapa so la thung ru theile thunun na pe thei turin ala damani ti hriat ai lom na tur dang ka nei lo sin athumin chang chuan ka ti nge yang ti in na tiam zui ve nga la ngur lian pui hian Isaac ka hi voi khat mu na tang kha na du in namdang mi ma ni sela azeput mang le that na angil nei na le mi padang ten an nei ve lo ama chawina nei anu na thil hlu le ro pui taka nei chu mu sakin chumia wang chuan na thin lung zong ne lo mangai reng mai he ni a apai na laka ril ru chia apuni ti reng chunga athuti amarin om tlet na ti chuan angai sa na ti zualin apa ai poina da chungnung dai to hi lo ni a chumia wang chuan apa laka hel ru po hi shelo pha ta hial reng ani ngur lian pui bok chuan tlangwal leng an tin huna chuan zan khuwa in zol bu ka phuar hlomi nan da cheunga an veng tlaiwa thak bokang cheu chu mai ni lo ka pa thin rim hi re mai don lova naktu ni tla po hi in huwa phal to don lo chiang ani ti po hi ka hria chumi thlen lo na tur chuan in kholamain ki le thuai hi tul don ania ti le belula kuta achem puan hnoi chu hlana rola man mo takin in chunga lu san le ta nga la lal fanu lu fel nu chuan chem chuan an phuarna chu an zai chat sok soka chumi zo chuan an tha zong som khomin min an hmu lo turang berin an khopan na kot chu lam chu man mo takin an pantanal nal hloma